Chibailevek ule midang te hmin dan how to win friends and influence people part-3 na a points ka soi bang te kha karon soi chhun zom dona pasarina tanga som panhi na thleng khala omani pasarina midang kan lama kan tantir le min dona poimo em mai chu neitu niyak kan lantir thiam na hi ni a kan thil ti tura a idea atel ve emo ama idea zok ani ti kan va feel tir thei chuan mo phur tu a in ngai ve anga a inda poimo dona ni chu chon thahnem ngai na kha ani tir dona a bat ni ve tlata khan a in ngai dona ni mani thuwa thu ti tlu pop pop lova ron ve te in lo hlo tlingta ani po in ming thatna credit ka han peze ola emo han fak dai tala nasa tekin itan khan arin ompha le zwal dona ilama po khan atang le zwal dona ni chung ko apo ni se fate apo ron ve thin hi a tha a chu te ni lo chuan an hel san thoi don che ni company lian nei tu te thu soi kan en po hian kan hre thina nga an team te an mi chhor te an credit thiam em a an zar leo leo ani ten ti dai thina ni chu leader tha te na chi khat te po ni boka mi chunga len kan du lu tuk chuan mi kan hnar thin bible po in tu po in jinga million ni du apiang chu in rongbol tua a omjok turani ati a masaber ni du apiang chu chia hloa te ati boka ming thatna te midang kan kian khan an mani khan min ring jok dei dona ming thatna kha min pele jok dona ni chu te ni lawa midang kan chal de lutuk chuan kan min thei lawa kan lama po kan tangtir theidon lo tina ni pariana midang thlir dana tanga thlir tum kan va target mishing emo kan bula mishing kan in hnial pui te po kha an dik lo hulhual theya mase anin pom chuang lo ti kha kan sia sakangai ni an dik lo ti kha anin shelo han dem lo photela mi fing hian mi an dem vak vak hi kan shengai kher lowanga mi fing lo te hian mi kan dem vak vak thina ni dem om tak te po chu an lo omang mase mi thlir thui chuan adem tulang sara an tang ngai lo ani kha thil ti tu emo ti dik lo tu em po ni se chan ane ani kan shet pui lem lo khan adin hmun le en kol na don ang dong ve kil kel taila adin hmuna che khan wading taila kan ti ve mai long mo point danga kan soi to angin an thlir na ro ma tangin thlir ve ila saphawin work on other shoes anti ang khan engte wal kan lo ni bik lo mai thei ti kha kan zum hu thiam don ani chu wangin sel na le dodal na telova mi hmun tur chuan an din hmuna in da ve thiam kha apoimo em ani chu pakwana hi mitin na kan du ati a enge chu kan ti chuan sympathy hi mi kan va hria thiam na sathle emo dem lo ringot kha ni lova va tuar pui emo an thil feel kha va feel pui ve theina kha ni mishing hian mangai ngor tu ain she thiam tu hi kan mamo fo emo ti jok tur ani a kuat sa te kan hmuna saboka tuma hian min she thiam tak tak lo te kan te a la thuwa te po tam thin hi engemoni khwa po midang te ben dai na thal tu kha ni boka entirnan khami thinrim deuh emo lungai na tok mek bula khan chete ma in kadem reng lo che iton ang hi ka chunga thleng ve se ka om ve dan tur chiang sa ani yom dan hi ti in she thiam tu a khan kan zu tang don ta ni chu tin lova ka tor ve fo he tiang te mai inep shim ti zonga kan va ti khan she thiam lo tu mu in miron hota a kan sang ta dor ta ni midang kha kan va hip theilo kan va min theilo midang te hi soi sele mo musit le diriam thei kan ni lo ani entirnan mizo kan ni ta ni kan in chuanga mizo nam hi kan chuanga van nei po kan in ti a in chuana thampo ni reng ani mase chu ti rualin
nam hnuai hnung deuh te emaw kan tawng ang hmang lo te emaw vun rawng dang lam deuh vun rawng thim deuh te kha kan lo hmu sit ta ni tichuan ngai tua taila adu wanga kha hnama piang kha ni em keni po kan du thlan na wang emaw kan hlo chhuah wanga Mizo a piang hi kan ni bikem kan ni bik teuh lo ani rule kan ni lo na chan chu kan nu le pa te rule an lo ni lo pal hlo wang mai zo ka ni kan hre thiam em zuzuar fa ini lo na chan chu inu ten an zuar lo ani mai I hlo chhuah emaw I that bik wang kha ni chuang lova zuzuar fa a khan I piang lo pal hlo ani mai ni zuzuar fa va deuh na tur emaw va hmu sit na tur kha ini chuang lo kan ni na le din hmuna hian credit kan don theihna chu tlim te chi ani a fing le zir sang in ti viau po ni ila kan zir tur le chiar tur lo ziak tu te zar kan zo tho ani lo ziak lo ta se mi mol kan ni ve mai don ti na ni a chu wangin tuma hi musit thei kan ni lova an din hmun kha an du thlan ani bik lova keni po kan din hmun tha zawk kha kan du thlan emaw kan hlo chhuah kha ani em bik lo chu wangin mi a chawin mi hi an criticize an soi cheboi boi thina mase keni chu mi a aya chunglam hreta khan om kan tumanga quotes nal deuh heta hian a om boka chu John B. Goff hian konglai zuroi chat thlamai mai a hmu te hian a inshil thina ni chu there but for the grace of God go I atini omzia chu kan hnuai le hmu sit te din hmuna ding ve theiren kan ni lain pathian khongai na wang liao lewa ding ve lo mai kan ni a chapau theile hmu sit thei kan ni lova khongai hlau zawk tur atini mol deuh te nung chang hrelo deuh mi hnia sha deuh te po kha khongai zawk hlau tur an ni chu kha an thil ti kha ti om lo moi emaw thil thalo tak ani ti kha an hrial lo wang emaw shil tu zil tu an nei lo wang emaw shil tu po lo nei ta se zom pe lo khopa cha te po khan lo ni ve theya chu wangin va khongai hlau zawk tur ani chu somna hi appeal to the nobler motives atia thil kan ti hian a chan hi chihnia tlang pui thina pakhat na chuan ti om taka moi ani wang emaw panina a ti tur dik tak ani wangin kan thil vati tir tum kha kan tan ni lo atana ti tur ve reng ani ti kan varin tir thei chuan an mani sai lama tangkhan kan va motivate don ti na ni chu an mani lam chin chang kha kan hriat ve te po tul mai theya entirnan politician te po hian min vote ra u anon ti mol top lo ta ni ke mani lama tangkhan kan mamo na zona miron motivate ta ni ti chuan kan vote khamin dil ta a kan sarkar chuan in khokong kan siam tha ang emaw emo kha anin tiam thin ta a kan thatna tura va vote kha kan va ni hmel ta ni chu kan ti om reng kha ani hmel ta a entirna pakhat le a chuan mi chalang tak pakhat hian ama lem chho adu lo kha chanchin bua an lo chho a hmu a adu lo ani ti chuan a chho tu te lam hnela khongai in min ti chho sak su u vatir ngot lo khan kanu in hmu nuam atilawa khongai in min ti chho sak to lo ra u avati ta a ati chuak tu de khan nu an nei ve nge yang ti kharin ombok ta a ti chuan an mani a khan an va in chen ta a an mani sai ta tang khan ava motivate ti na ang khani ta ni mani nu te ril ru ti nom lo chu kan du lo vek theu boka ti chuan ka du lo vatir ngot a ya khan anu kha ava mang tang kai ta a chu chuan an thin lunga ti chhuwa lo kha an ba zawk nia ngai na kha a peda I zawk ti na ni ti kha nuam an ti lo pha zawk dai ani chu somna appeal to the nobler motives ati chu ni som pakhat na hi chu kan war deuh khop maya tun lai YouTube lama te kan idea le ti du zong ten midang beng a ver theina na ti interesting thiam kha apoimo ta ni
kan va chop chhuah dan kha apoimo a magazine te chanjin thara te po headline hi mi hi ble thong theitur anda langsar thin ti kan hriat kha chu chuan min kauta a YouTube thumbnail te thupui anga te po kha kan na tho na emo kan relationship ate kan apply thiam ani chuanin vani na kha ni don ani mitla te bengfa te khang kha kan va tok tar thiam chuan midang kha kan hmin ol sam le chwal don ani chu som panina a to ber hi thil dang kan soi ho te kha omzia ala nei lo fau chuan hi apply ro atia midang te challenge mode in elnaril ruputir tuma po ellova kan ommai mai hi chuan channa vak tur hi omlova na apo how to lamini chuan in elna thinlung in na thona iseng lu thei ani chuanin a hran pa in iwa fui vak kha an ngai to don lova anin el ton to anga chu chuan a motivate mai don ani hei wangin na apo kai san te reward engemo tun thla a thok thaber ti te title te an pe thin ani chu chuan erna nilova in elna thianghlim a chaw chhuah chuan a tha em dona video games ha te po elpui te tumpui te kan nei thin ani neimi alo taila tuma emo engma kha el tami alawila khelaman hla lo viau don ani khatiang kha ni a mase heta hian poimo deuh chu fa te a kan apply don ani chuan film khur viau kha a tha anga in elna a in erna kha a chhuah chuan una wa in erna om kha chuan thilpui takha thleng thei don ani ole heti zong hi ni le ta a top thlengamin en sak tu ten chunga kaloma lepeka kan hmule tho don nia